Thu Thar Thlirna episode ko na kan lo lom le vek chu tun tuma kan thlir ho masak ber tur chu US President Donald Trump le Russia President Vladimir Putin te chuan October ni sompruk ni nga ni khan biaklat na mangin inbiakna an neih hian inbiakna hian mai chan inbiakna nei le an rem tia cholkar ni lo om tur chunga inbiakna nei man an tum don ni in soyani ramroi tu pani te hidar kar ni vel biaklat na mang hian an bia an soiduna chuan Hungary-ah khopui Budapest mai chan inbiakna nei an rem ti ve ni in soyani a hun tur ro chula soichiang theilo in an om thungani Trump le Putin te mai chan an inbiak ma hian ram pahnih sarkar mi poimo ten kar le lama amun tur le ahun tur soilok lem loin inbiakna an nei phot don ni in Donald Trump patu chu chona tar langa chuta chuan an inhmu ni tur le ahun tur te an ti chiang don chau ti in Donald Trump pachuan asoyani Hungary Prime Minister chuan US President le Russia President ten an ramah inbiakna nei an tum ti alo hriatin in buat saina an kalpui tan ni in asoi ve bokani Donald Trump hian Putin hnenah an inbiakna chungchang asoya chuan Putin hnenah chuan nangma eptu ram hnenah tomahawk missile petaila poi tiang em ti ka hrila ani chuan chu tiangai dan chu tha ti lo thu asoi ti in fiam thu le thu zang khai mangin chanchinthar lakhom tu te zona achanga Trump hian achang chuan angani azang khai zonga thu han soi ve te po hi atul thina lom ti in Putin hnenah an inbiakna chungchang hi asoi chuakani Donald Trump le Russia President Vladimir Putin ate hi Alaska inbiakna an nei hnuah hian biaklat na mangin voi ni anin belea chumin hnuai ro chuan inbiakna hin nei lo wangwanga tun tuma biaklat na manga inbiakna an nei po hi Russia lamina an ron biak masak zok le biak an du thu an ron thrilwanga biani in chanchinthar lama chuan alo langani panhina chuan Ukraine President Zelenskyy chuan United States in Ukraine hnenah tomahawk missile pack an tumawangin Russia lam hian ngai ngam lovin US President Trump hi inbiakna nei puya an som ta chuk ni in US President Donald Trump le Vladimir Putin inbiak chungchang chu aron sai chuak ve a Ukraine President Zelenskyy chuan US President Donald Trump anena inbiakna nei turin tuna hian Washington khopuya thleng to a India ram sana October ni som pasari zirtop ni zanvela hian President Trump le Ukraine President Zelenskyy te hian inbiakna an nei dun dona he chanchin ngai thlak la hi chuan inbiakna hi an nei tan to mai theni Zelenskyy hian US hnenah hian missile changkang chi peturin ngenna asiama an missile dil hi kilometer sang ni zanga ahla ka phathei tur chi ania hetia Zelenskyy an US hnenah missile changkang chi adil chungchang hi Trump hnenah tunkar tirlama khan chanchinthar lakhom tu ten an zota Trump chuan United States chuan Ukraine hnenah hian tomahawk missile pack le pack lo tur chu kan langai tuanga kan pe mai thei ve boke tina lo soi thoi to a Trump hian tun hmaya Ukraine hnenah hian tomahawk missile hi apengei donem ti zona adon lea chuan a chan dan chuan US chuan tomahawk missile nei sa chu tiral vek kan rem tit pik lawa kan momo ve thawa chu wangin kan langai tu anga yang ti in chanchinthar lakhom tu te hi a chang ani Trump chuan Zelenskyy nena inkom na an nei huna hian Putin hnenah an inbiakna an thil soidun te po Zelenskyy hi ka hrilang atia Zelenskyy hian Trump hnenah an inhmu huna hian tomahawk missile chu Ukraine hnenah peve ngei turin adil ngei narin oma Trump hian engtin nge chanang ti chu thil hriat chakom takania chanchinthar kanon bot sai le huna te po Zelenskyy le Trump te inhmu hi engen soidunanga enge an rel tak ti te po kan laron soile thei tura ngaila tomahawk missile hi km zani sang ni zanga la kap pha chuwang chuan Ukraine hian lo nei ta sela Russia ram chunga an khopui poimo deuh tam tak chu an du tokin Ukraine tang hin an ral sai phadona hei wang hian Russia sarkar tu pong tu Dmitry Peskov chuan United States in Ukraine hnenah tomahawk missile a pe ni ngat chuan Russia chuan an ram ti chiat vek tumna nga an ngaya an lom lo leng ti alo soi to bokani US President Donald Trump le Putin ate biaklat na manga anin biak malok hian Russia chuan Ukraine chu nasat takin an beile a he Russia ina Ukraine an beina hian ballistic missile somni pariat le drone bomb sathum somni an kap chuaka hemi chungchanga hian Ukraine sarkar tu pong tu te soidan chuan Russia rilru tak tak he chu tharum manga Ukraine an labe chun zom ze lawang hian an rilruwa hi chuan tharum tho an la chaka
in rem na kong zon hi an tum lo hle ti an ron nem het le ta ti in he in beina hi an ron soi ve bawk ani pathumna chuan Israel sarkar chuan Hamas hnenah Israel mitang an kol ruang som pakua la ron hlan let lo chu an ron hlan let vat theinan na takin noran tuma Hamas lam ve thung chuan Israel mitang ruang som pakua an la hlan let lo te chu an bu chuwa thei ri lo wang ni in an soya tuna hian Hamas lam hianin Israel hnenah hian ruang pakua an hlan let to chung te chu tun din hmuna an mu chuwa thei chin te an ni awangin heng chau te la hlan let thei ni in anin soi fia ve thunga Hamas ti hin October ni somporuk ni ngani zan khan Israel mitang ruang an kol la hlan let lo te chu man rodang an nei bel lo chuan an zong mu thei to ri lo ni in an soya Israel lam chuan hetia Hamas te chuan lam hi thu dik tok lo ni in an pom thei lo tur thu an soi ve thung ani Hamas te soidan chuan mitang te ruang an da that na mun hi Israel le Hamas in dolaya Israel lamin leiver an bom chiat to chunga te awma tin in chimina delta puna te awma wangin chung chu high fire zong chuak tur chuan hunan lam mo deuh don ni in Hamas lam hian anin soya Hamas ten an mitang kol ruang an hlan kim thei lo wang hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan October ni somporuk ni ngani zan khan Donald Trump chu biaklat na mangina bia Hamas te chu na zawka nawr an tum tur thur hrila Trump chuan Hamas ten Israel hnenah in remna an zom lo ani chuan Israel sipai te chu Gaza a be pui thlak le an tum ani point US sarkar chuna thlop tur thu asoi ani eiba ka hian Hamas ten Gaza mi puite an that zel ani chuan du thlan tur dang US chuan an nei lawa an mani Hamas te po chu that ve turin kan thok chok ve me yang ti in Hamas te hi vau khan na thu achak chok bokani Hamas te hian Israel betang te rongson ha hi bulldozer le kolian tak tak te mangin in chimkara ten zong mek nia soyania an mani puitur hian United States te Turkey te le Egypt le Qatar ram te chuan an mithiam te le hetiang lama in mang thin te chu Gaza hian an tir lut to a tin heng ram te hian an khol nei that te po i an keng lut nia soi te po boka Hamas te ruang da that hi heng ram sang sang US le Turkey Egypt le Qatar ram mithiam te hian an zon pui don nia soi aum bokani Hamas te hian Israel mitang ruang pakwa an hlan le to a som pakwa te ruang an la zong me ka chung te ni wang chuan Israel sarkar hi man mo to a Hamas te hian chuan lam siamin Hamas a khami Israel mitang an kol ruang kha an la hlan le thadu lo nia te pon ngai chung te ni wang chuan Israel tual chung a chuan mitang ruang la dong velo chung ko te chuan sarkar kha he Hamas te nena in remna an siam hi mitang te ruang ron hlan kim vek ma lo chuan ti hlo tling vek lo turin an du thu te po an lo hril ve mol boka chung te ani wang chuan Israel ram chunga po hian Hamas te na hetianga nga ruang an da that in chimina an delte khatiang leiver chunga leiver chim to bomina ti chiat to te muna te omnia an soitla wang hian Israel sarkar chuan chung te chu chuan lam te po alo ni the amai ro chu mitang ruang zong zong tu na som pakwala thon let lo te hi an zawai chuan an ni theilawanga a then khat te chu tianga Hamas na chuan laman siama po chuan alo ni ve theya amai ro chu Hamas te hian man mo lo ve hrim nia ngai pol te po Israel sarkar roi tu te singa hian anom ve bokani Israel lam hian Hamas ten an ruang kol an ron hlan kim vek lo wang hian Gaza tan puina phurlu tu turlir theite po an la khwa khir veka chung ani wang chuan Egypt sarkar point Hamas te hi Israel nena anin remna nga mitang te ruang thon let kim thoi turin na takin an lo tur ve boka tin heiba ka hian Egypt sarkar chuan Hamas ten ruang la hlan kim lo ma sela Israel sarkar chu Gaza tan puina phurlu tu turlir theite dangkhot laya khwa khir to lo tur ta point an du thu hin lo hril ve bokani Palina chuan South America khomol puyaram pakhat Peru rama tual chung buaina a thleng vele meka September ni somni khan anram thalai rual Gen Z an ti te chuan anram president daina bulurtia sarkar kai hroi chu an sarkar en kol dana lung oilo in buaina bul an tana he buaina hi aron al chhozela rampu matum ta ti na soi the ome an buaina bul pui ber chu anram sarkar in September ni nga a dan an siam thara an ram mi pui kum somporiat chin chunglam zong zong chu pension scheme an ti khami boi pui tu te hne na injiak lut vek turin an tia chu an ram thalai rual lung oilo chuan
an ram chunga ezon na mu a har sat em lai le lo mu mal tak an nei thelo laia sarkarin pension pechuak tu te hnoya an ram mi puikum somporiat chin chunglam zong inziak lut tura an ti chu an lung oi lowa buaina hi hetiang hian bul aron in tran ta a hetia buaina aom na satak ema wang hian October ni som khan Peru parliament chuan an ram president nilai daina bulur te chu impeachment vote mangin an pai thla a ai o turin Jos Jerry chu president lai lok tura ruatania thalai rual lung oi lo te chuan president tharatana ruat chu an pom lo thuan soi hemi wang hian lung oi lo na lian thamjok October ni som panga ni lai ni khan an hoi hot le ta a he buaina an to mek a hianin nun na chan pakhat an oma he nun na chan hi an rama zai thiam hemi reparanti Ecuador ruisania chu police ten an ka phlum nia soi ni wangin thalai rual te lung oi lo na hi ar an ron ti pun lunin na sa zokin buaina hi aron chuaka he buaina wang hian thalai rual pungkhom lung oi lo te kha police ten khap dai tuma an beya wangin mi somriat chuangin hliam an tur bokani hetiang ang buaina at chua mek lai hian Peru ram thalai rual gen z te chuan Jos Jerry president lailok tura ruat chu an pom lowa aban an phuta ama hi an soidan phei chuan pong sual tu ania chu wang chuan ram rorel tu lu beratan kan pom theilawani an tia tin hemi Peru ram thalai rual te hian an ram sarkar kalphunga eiruk na te sumti chingpen tele indu sakna leiluak tak tak te oma wangin thalai rual tam takin eizondan mu theilo pha chung angte ni wang chuan an ram sarkar kai hroi tu zong chu tuna aban an phut mek an ram president lailok Jos Jerry mai ba ka hian ram hruina na thok zong te po bang vek turin an phuta an aw hla po mi zong bang vek ro u ti kha an aw hla thu pui pakhat ani hetia buaina chu mek lai hian president lailok tura ruat Jos Jerry chuan ban tum lo thu soya thalai rual buaina siam mek te chu khap dai turin sarkarin chak takin ma an lak tur thu soi boka tin hetia thalai rual buaina ron ti pun lun le zual tu an ram raper pakhat Ecuador rui sathi chungchang po sarkarin achui chiang dona tuna hian sihlai met poka ama ka plum tu nia soi police pakhat po an khachok to a police na tangin an ban tir to ti te po asoi ni Peru rama hian thalai rual ten buaina an siam hi engtiare nge o onga engtin nge man lak zel don chu riat thiam hlei the ani tari lawa kanon soi to thina kan video ma salama khan tun nai chowa hianin Khawvel mun rang Khawvel ram rang a hian thalai rual ten ram rorel tu te an du khoplo wangin buaina lian tham tak an lo siam to thina chung zinga chung kan ram thenom Bangladesh a khan ama saberatan kan ti thei ome kata khan an thalai rual zirlai rual lung oi lo ta khan an prime minister khan chuak to ni kha chumin huwa chuanin Nepal rama te buaina thalai rual in an siama an ram rorel na an pai thla a roi Thu Thar din alo ni le boka tin kan ram thenom tho Sri Lanka po tlem lai do khan an ram economy chiat lu tu ka wangin an ram thalai rual lung oi lo te khan an ram president khan chuak to bokani kha tin chutiang ang ani mek an prime minister ni zo kan chuak to ti chuan tun hnaya India ram khop chunga Ladakh Union Territory a po thalai rual lung oi lo ten buaina an siama ti khan sarkar lai puipon na satakin khap dai tumin mala chutiang ani mek lai chun kan video nun hunglam pang voi nia kan ron soi to Madagascar ram in hemi Africa khomol pui ngani chaklama thliarkar lian tak Madagascar rama po an ram thalai rual lung oi lo ten an ram prime minister an president nilai zokani ome kha an chuak bok tuna hetia Peru rama South America khomol puya thalai rual pungkom te lung oi lo tena an ram president ban an han phut chole po hian Khawvel mun rang a hian thalai rual te lung oi lo hi dan hlei theilo an ni ta ti te po alo langa chung te wang chuan tun nai in Khawvel ram rang porok han kir hian thalai rual pungkhom inzom khom pol kan ti donami tena sarkar pai thlak na an han tho tak a lungoi lo nan han lan tir te po hi chanchinthar ngai nom tak te po achang chho ve ta meka tin pangana a chuan India rama kan lo lut to donanga Bihar assembly in thlan nei tur boro kalzela BJP hroi tu lokle sarkar lai puya home minister ni mek Amit Shah chuan Bihar chief minister nilai Nitish Kumar chu Patna a chen na ina October
ni som pasari zir top ni khana kawma anin kom zo chanchinthar lakom tu te zo na chana NDA in sarkar siam le theidon ta sela Bihar a chuan Nitish Kumar chu chief minister ani liangem ti chu a chana chuan chu tiang thutluk na siam theitur chu kan ni emni le NDA a hian party sang kan oma MLA than chuaten chief minister tur chu an na thlang mai don alom atini Nitish Kumar kai roi na hnuaya hian in thlan kan ma chon meka ama rin na kan ngata chu tiang bakin Bihar mi puite pon ama rin nan ngat bokani ti in Amit Shah hian soyani soidan thren kata chun Nitish Kumar hi BJP roi tu lok lam hian chief minister candidate tatan soi engma an nei tak lawa hian aril ru kal thui viu nia soi te po oma amang ang ve deuh nia soi a oma achan po tun toma Bihar in thlan a hian BJP le JDU lam hian seat in zat chian chu dona tun malama in thlan lo chu thina kha chuan JDU lam hian upachan changin seat an changtam thin zawka amero chu tun tuma Bihar in thlan lo om tura hian NDA tel party lian pani BJP le JDU te hian seat in zat chi anin semawang hian Nitish Kumar tan po hian aleilam zo ta ka ngai thu chuan ngai thatlak lutuk lawa anin thlan nung ber kam assembly in thlan nung ber ka chuan NDA hian chief minister candidate ta Nitish Kumar hi an puanga chungten ni wang chon tun in thlan an nei tura hian BJP lam hin ngoi tatlat thunga chan chu chief minister candidate tur hi soiri kom lawa tun tuma Amit Shah Nitish Kumar chena ina koma chanchinthar lakom tu ten an zo na po hian chief minister candidate ani e amo kan lo tling le ni chuan chief minister an yang ti kha a soi du thamia lo maya Nitish Kumar tan hian chuti takin ngai thatlak talo ni te point thil lang thei ania Bihar in thlan nei tura hian MLA candidate ni in be sei sit chang ve talo anom nuala kan YouTube comment lama po khanin ron soya MLA in be sei lungoi lo ten omem ti te kha zo na kha oma khami chan na ni pa form khan an Bihar in thlan nei tura MLA candidate in be sei sit chang ve talo zinga langsar du pakat chu lokjan sakti ram vilas party roi tu zingami abai Kumar Singh a chuan seat a chan velo wangin a top live Facebook video in atidar na sa hle a Facebook a live fa chuta chuan nem theilo khopina tapani chuta chuan he video adara hian politics aban san ti po soilanga a soina chuan MLA seat chang tur hian poisa ka choi velo poisa ka pe velawa chu wang chuan kan party lokjan sakti party te hian MLA amin candidate ve du lawani ti in le an party chunga MLA seat chang tura poisa tho angai nem zia tele poisa neya piang te MLA candidate an pek thu te asoya chu wang chuan politics si katan omrek na chi ni lawa ka ban san ta ti in a trap live video ati lana hian asoi lang ani party lungoi lo jinga lang sar deuh dang le pakhat chu Eptulam party Rashtriya Janata Dal party roi tu hlun Lok Sabha MP hlui le MLA po tom lui lai lo ni to Sarfaraz Alam chuan aum na thin Rashtriya Janata Dal party atangin political party din thar Jan Suras party azom thar boka ani hi Muslim ani awangin hami Jan Suras party hianin he Sarfaraz Alam anan party thararon zoma hian an party Jan Suras party te chu Muslim lampoin an vote bel pha don ni in an be sei thu te po an lo sei ve boka Bihar in thani chu kan ron soi to thina angai nom chho tul donani parukna chuan Nagaland state politics lam han thir ve don taila Nagaland political party zong chuan rual lai mek tang rual pol sarkar ding mek People's Democratic Alliance anti PDA an zom taweka he PDA hi Nagaland sarkar chuanin BJP le hemi tang rual pol kanti don BJP thop tang rual pol tin kan soi thei ome chuta chuan Nagaland assembly a chuan F2 MLA pakhat ma anom talawani October ni sompanga ni laini khan F2 pol lama omthin Naga People's Front te chuanin MLA panga tenen rural lai PDA hi anzom ta chu wang chuan NPF lam hian rural lai anzom chan an soya chuan Naga ten helna wanga buainan to mek chin fel ol samjok theinan le Naga mi puite an tang rual vekani ti lan tirnan rural lai mek PDA hi anzom ve ta ni nan soya Nagaland assembly a hian MLA somruk anom meka rural lai jinga hian Nationalist Democratic Progressive Party alam toya NDPP anti te hi an chief minister ni mek ni phurayo kai hroina hnuaya
MLA somthum pahnih an neih a MLA nga ber an ni a tichuan an tan rol pui BJP ten MLA som pahnih an nei boka tichuan eptulama thin tuna sarkar ron zom thar veta Nagaland People Front lam hian MLA panga an nei boka tichuan Nagaland-ah hian heng party lian pathum NDPP baka BJP le NPF lam baka hian independent MLA le party tenal zok MLA dang som pakhat an oma chung te pot chuan rural PDA hian thlop veka wangin Nagaland Assembly a chuanin eptu MLA an om talo ani kumsang ni som panga po khan chuti laia chief minister ni mek TR zilianga sarkar hnuaiah khan Nagaland-ah hian eptu MLA tuma an lo om lo to boka chuwang chuan eptu MLA opposition MLA nei lawa sarkar han siam hi Nagaland-ah chuan atum hnenah tan a thleng ve mek ani tun tumatan chuan kan video siam te kan bandu tok le potanga kan video te hi minlo comment saka in ngai dan thatak tak taka ron luan chu puile turin kan som chewa tin kan channel la subscribe lo te point khongai takamin lo subscribe sel turin kan som chewa tin a share dar na konga khan in tan puina kan mamo ema kan video hi la clear ngai lo le langai thalo te tan po a ngai thave turin du sak chuan lo share dar chur turin kan som chewa tin in comment mai ba ka khan likes button khamin lo me sak pe thun ula kut jung puilem kha ti chuan kan ta na lom om thina ni